hey với chú ZPM pa một tờ kan chuông phủ lâu mới hay nghe anh hi tui khóc bây ZPM là mà hiền nghe ZPM hi anh tin tê rinh rang em tui định khăn hun chú khai lâu thầy lâu chút nét riêng sôm ly à hiền kan solid chắc anh lâu pon biếng thì bác kan chan là bằng anh mo chú tí chú ý sarkar nghe don tí nani anh ZPM hi em vàng á đến về ngót cái nhị xìm xìm mà trái thì đâu nghe kan sarkar son to te hi MNF le Congress anh nia min sen pui chin chu kan ria ram an mangai dan kan ria din party bill anh nia chuan party bill in tu sanga thil kan nia chu wang chuan mi pui tan hian ham that na kan ni turang hi kan ni lo lut tuka ramin ma son turang pon ma son lo tin development thil tam lut tu sui hal ta te po hi tuna te po soi tur ta mani tin mani soi anga om lo hi mi pui hi kan ning to bok chu chalai te hil ruwa mai ni lo tu hen ZPM hi chalai te an bo kan ti rol hian chalai mai hi ni lo ni to reng hle ne nu le pa Peter putar thang hian azuna he kan wei vek to chu zok chu ni chu wa chu kalpum thar mi pui sarkar hi tuna hian tunin thana hian a piang ngei do na chu zoram khofar in chan na turani zoram khofar ai chan chau chuan zoram bon ba kan son chau nge nga chu ta kan soi zom le lok nga tam takin ZPM chu mi lung oi lo mi party lung oi lo kal khom alo man ni anti mai the anti anti te ang ma se party lung oi lo kal khom ni la fin ram siam that na duwa party tanga changa filter sa kan puten an tiang devin mo filter sa thap tui thiang lim tui po hi nga tinge filter a kan ti chuan among noi te khatianga in filter a thiang lim sa in tum kan nia khatiang te chi kha thuna po head party dar changa filter sa thap ZPM a hian kan om kho man ni chu zoram mi pui hian kan zoram mi pui hian chu kan thla le em to a zoram a hi ma son turangin ma son ni la chu tiang chuan kan state mi dang kan state pui te angin ma son dua kila tin thil development local ang chi te po hi chat takin kal sala chu tiang chu state dang te po kan ni rual pui ve theng ti na ril ro pui tu na hian ZPM sarkar ma ala chau me ka to kan ruwa man chau me ka ni chu mi pui kan har chau zela kan a to lo hi le lama chu kan fan nei le sarkar na siam tur hian kan in than lo na chi hian min dang to ani ti hi kan soi du ani ani chuan in hei in pu ber ti mai la pu tu oma hi se la te om thina hei hi ege tak aniem party zuang lor tiang tele hetiang hi sel na hi om fo mai heng hi ege gai ve dan heng a hi a tha to ki ni sia ka chan chak zong takani kan pu hi IPS na ban san mewa zoram tan mi pui te ta na thei top chua ke lo pen ton ni a nga tinge soi nom phet kan tum le o ti hi ka ngai tua a zuang lor kan ti ni mai thei tuna antinan
ke po aniang midang po kan party omna kan du tan kan party omna kha kan du dana kal lo mo thalo ni kan sia chun ka chua san mayang chu ani ai ram siam that du na wangin mo chu ani po ram siam that du na wangin mundanga tikhan aram asiam that theina turani don pot chuan tin shom poi salavin mi soi chiat poi salavin tikhan mundanga ain son ani mai chu ka ngai dan ani mai ani le mo hai tun la ya chuanin thalai te kho velan ti thina ma ro chu hei thalai te hi chu sel na te han ye na te lo om deuh thina ni chulai chuanin hei MLA candidate ta te project pm atang chuanin hei no pang te panel sai lo ba te je te le an don lang chho no nol me an ni hi enge an la no pang hemi ram han suai tak tur hianin iring to kem ring to ke ring kan ring to zia chu an ni ho hi no pak aram pum mai han hian ni tin mai hianin ruang chuak ti mai ang tual thi na a theng reng mai tual tha te din hai chiat na sang theng rup mai a heng hi pawang thuang deuh chuanin sarkar kan ram in en kol nga afu tok chia lo bok ne heng chu kan ton om tak ani e te po hin ti thina heng te hi ani thei mai ni ringem ramin ke soi na fel fai lo wang te ani thei angem heng tual thana theng rup mai chi te hi nia Congress sarkar lai hun lai po khan tiếng hi chu theng thova le lama chuan ke hi chu adik nek ka riat ka ngai da na ngai chuan han soi top ta mai la hi chu in party po hi sarkar sela a sarkar na dan thei ngota ni nge mo kan tung lai kho vela hi chu theng ve tu reng a hen ka da de umaya amaro chu le ZPM te chu han sarkar sela adang theng lo tura chun ka da bik chuang lawa khovel hi tiang hi ni to fang hian chu fair takin kan soya ni chu ani le hei ram re thei kan ni nei rei to khop mai mi zo ram hi la ya chuanin ZPM da in kal pui ber in tu kal pui ber hemi in to del na chung chang thai thar sal na chung chang ang chi te thing tang mi te ta na lo ting zok le lo zok ka thai thar sal na chung chang ang chi te hi in ti lo tin tak thei ringen ringe kan pu te hi an phura ma kan ho tu te tin kan pu berina athei ati hi DRH da akha athei ti hi chianga party dang point MNF te Congress te point poisa kan semangan tia an sema an soi angero chon an sem lem lo na chungin mara chu an sem chu hi tam ma chu wang chon hemi thai thar le na tur kan ti DRH da hi at hei lutuk ani chu wang chuan mi puita hian hei hi ring hel lawa kan bo kan pan mai hi afu ba ani ting tlang mi ta tan phei chun hetiang ko hi om hlei ne ni ani na taka chuan so thing ai eng marcha khai sal heng hi kan sal duang taka kan sal thei ani ngat chuan nghe thing tlang mi te hian kho pui mi kan ngai view be kang te hi soi thei takani chuan chuan hei tuna po kumina po so thing zai nan la an tia an la ko chen khat ti fu van nei de phai chu sum chim hian chim hum to mai hetiang hi ZPM sarkar lo ani chuan kumina hian
kumin chawa kan chin ho hi nakuma hian areta tahniam shetanga akum le a chuan areta om lo le anga akum le phai chuan om lo le anga chu wang chuan a hrat lak shim tan ne mo lo e mo a van nei shim tan lo chuan so thing te le lama chuan van nei enge mi na an lo thing pui kan ti tam tak an nak so thing a fain an la tu cheu kan ti hi tam tak ta chuan thil boi tha kan ne bung hun nei du bok ei job in zong bok ta chuan le lama chuan thil boi tha teu mai ni chu wang chuan set pi ma sarkar chuan a ret shesa chumi ai niam chuan kan hal ton lawani ti kan chiam chuan mi hi kan tui lo thei lo zoram po kan kang hok khok ang mo to ne thai sal nan om te chuan in zani khat kuwa man hain pai de chu thilon sam tak khani to don mi noi thum noi som anei chuan pathian ga pum ok okanga tin khotlanga po mi thil phal an tamang mi hi an thil phal lo emo an kom kan ti ngot theilawa a chan chu kan nei miau lo chuan a thil phal tak tak theilawa ni chu wang chuan kan thing thang mi te kan ha nge leirim kan han ra ve theina ani don ka chuan he kalphung thar a hi so thing te marcha han soi le thina tuna chuan kan thlai thar re ta hi a le tu tur ten an lon siam ani an du tok kin an gam na sa tin an lon siam chu cái này hiện sản lâu thầy là viên căn om xìa ui chung po căn nem liềm hi lâu ngay đó chuyện à chu sarkar thar mi pui sarkar à chuan kha a bo to don red she sain kan sal thei to don ani chu taka chu kan hnak hlel to a zoram khovar hun hi kan ngai em kan hak lela ni ti kan soi du ani go kana tang ngot hianin zoram khovar hi alo siam tu hi lo ni hau lo maya ni lo ve ram din kai suai na amu mal phot te hi ngai mo he ta changa ti kha ngai lo in kai suai na mu mal om chuan mi pu hian kan sui lo thei lo cái này dâu pha thế chủ mi thôi đâu ăn rành hi kan nia mi sual tak tia han soi dur pe kan tam lem lo vani ram in ke shuai dum tak kan ne shuai tu ten han zir na chuan mo chu apoi mo khop mai